Doctor chuan ron sui pi chu that to thu le damtuin an chhuah san thei to thu chu ron chela jingze chuan damtuin atanga an chhuah huna api chu an khwa jin chhuah pui chu rota inti thovin deuh chu api tan chuna chatan ring deuh ani api po chu alo phur kher mai ti chuan an khwa chuan an jin pui ta a anin an thlen chuan engma lo la dang lam lo ani hi tiin api chu hlim kher mai jingzia hne na chuan lom thua shil mol mola ron sui te chu chumhmei lei turin an chuak du na ron su ibel pai lo shwai ni mo an lo ti chuan ka champa ni hi tin a chang vat kapi khai thlim chiang mai tin jingzi chu mel vat kapi chu chak tok to lova heng chumhmei lei vel te hi chu kan pahni pon kan ti thei thawa lom ati le ta ya chumhmei man chu pengal ron sui chuan tawati dewa wang chuan solai pa son tom devin azwarania tin a ui chung chung chu tloma dilui tla ta wang chuan a tlom ta nge nge thumho lei tur chuan an kal le nangin di boka ka tlomang che an lo ti chuan jingzia chuan ron sui ti dan kopi chuan a aya tlom chuan an dil ve ngota ma sen tom chuang lo an holam chu motor tereu te ya an chuang du na a in so dewa wangin atlu tur chuan ron sui chu avakua top an lai tun lutuk apple pek pa chuan kapin en hian ka thla tham lovang cheu tin achong thamon ve a ma se chung thu chui bialnu bula soi jok ro alo tia bialnu mo khwemi nge bialnu ko lo ne ya zini ti na mi ati chuan tu dange ni vak chonga nga alo tia farnuang bakin ken lo apa keng maum lo tak tak tin a shil fiale ani chuan in thlak khai nge omzia tin a zot le eng thlak mo tin eng ma she si lo apoi lo mai ati chuan a zo chun zum tu ta biak lova jingzia chuan ka thiam lowani zini laka kom danin iriru tinwam lowani chuan ani ni na kanin kar chu ka ching felang chuan na tho tur ka nei wangin nak tu ka hian ka let le ngai dona ka zo fele ka pi nen hian ka ron choi liang cheu atia ronjin huwa chungchanga khamin puiti ka sia kolom lutuk ati chuan lom thwin shil ton kher ngai lo ka ti to kha alo tile ina chumhen silpa te chuan anin nui le thin zanria te po hlim takin an kel hova zana chuan ronjin huwa chu ha tak mai hian atlan chhia awum tu te po an ha ve thoti chu shat takani an ron tlan phei ve chuang chuanga athim ve deuh bok nen thingkung phena chuan biruk tumin atlan koya amhan hmolu tuk chu thingzara ain tau tu top mai ma se abiru man hlo ahim te mo tia akal bai sui sui lain an hnunglama anun khoi thuta a hlawlu tuk chu bokhobin Mr. Su minzwa shamro isoyanga piang katiyang ati chul mai ma se han hoi chwa chuan jingzia jok chu lo nia ileba zongzong hi karul sakang che ma se nangma in pela mana thil then dan zongzong kha soivek pukang che ti chuan I thil ti hnok zongzong hi ka chin fel sakang che atia engma ti ka nei lo tin amel kwal zuk zuk jingzia chuan a phone chu lek chhuakin ka motor khal film khur lo wangin ka nupuya thi pha tia a in pona video chu playa khathil khan lo pe che ni mo ati ba nuai nunglama han hoya ama tu te chu an lo lang bok si du than tur ka pe che a I pom le pom lo chu I thu ni e boy nei to ke mo I the mo po ni se kain rol to lovang tia kalsana tum chuan kain tiam thlape tin jingzia thu zom chu a thlang ta atu ka chuan ron sui te chuan meeting an neya an zo fela jinhu chuan ronjin hu kha in pe a khespon chuinun le don ani ome I classmate po kha ronjin hu hne na chungin poisa tam tham takala ka wangin an man tel pok ani ome tin chanchina shilmol mola ka chianu chuan avatimak ve chu tiang thila ti du ka ringai lawasin alo ti ve bok zine le jingzia chuin hmuin zini chuan min hoi mukatia min hu du pok ring lova ati chuan thilpui modu soipui du chekania alo tia ni danga kan soi theyangem kanin hmu lo na re to sia tia thil dang soya tumpo chuan zin kha kum chung zong zong khan ilaka hian kalom lutuk
Masia bakril dang engma kapulo atita min ven himrem tur thui tiam kha alo ti le chuan tuna chuan kan puitling ve ve to lom I chunga chuan kolom lutuk mase kan kong zoi nang lawani tin nara zini thinrim chuan mania thil thleng wang khan kan chung kwa kan tla chhe a nang le zeli min kalsan chuan nei engma ka nei lowang ron sui wanga mi anor lui che ni mo tin ron sui mutur chuan a ding hal hluai jingzia chuan to kan chu chumri churin ingam chuan hantila kom chung chuan tu mon an tina theilowang I huang chini pel mama I chunga engma ka tingam lowi ringami ati rum tal mai jingzin hetianga top kher hi ka du lawasin tina kalsana min kalsani tum velamo a ol sam lovang keima bak du thanturi nei lo ti la chekhop do na lom ala tifana secretary chuan Mr. Bo Heli Zungbun chu tin phur takin office a chuan aluta engtin nge khang evidence te khai nei thei atile inrem siamna nei pui thu chu lo shela a phur mel viau box sia wang chuan Zungbun kha tuta tur nge ni re re a tina zot le nui vur pa chuan ron sui ka chai chale do na alo tia secretary chuan thurun pi ve nge in engpo ni se ilang che turani a hmu dana phei chuan 45 degree angle om hian email chaber mai tin a chet lak dan tur te chu shila ron sui nga pa chuan karbula alo ding ta zar mai chhun wangla ya ngei ron tia ati chuan lalhmel tha thilei du nang miang a han ti vela ingtin mo alo ti chuan thilei du nang ka ti alo ti le apoi hle mai ti tur ka neya ati chuan tu nen mi pange mi chia au patu em ati ngal zunga Mr. Hananen sumduna chungchanga ati chuan Mr. Hanate chu ka shelu tu kalom thuron kalo pe don che mi tin ain soilut le ngal azui ve ta nge a ma se ron sui chuan in cheidan hi ma ke mai in thak photang che ati wang chuan ain thak ve le mai boka Mr. Hana chu an ngak dun taran mai mi pakhataron lo chuan jingji chu thowatin Mr. Han I chanchin kalo she venwala tin achi bai ve ringot Mr. Han alo ni der silo anhungzo ka chuan ron lut ve chau chu ni in ani lo jok chu polai te vin che bai chu lo buk ve ringota Mr. Han chuan ron sui chu ron che bai in karina ni mel chadai mai tina fakluama jingzia in pa chuan ani hi tunge ni ve a hantia ka assistant ni hi pui ti lo ka be sei ati chuan pui lo ve ma se melen hian a fin mel vak lo alo tia ron sui chutna turte chu alo po kaw saka ma se adanga chut sandai Mr. Hana chuan kan voi khat in munate ni sia tin thil pe ka ken sakte chu a pe a jingzia chuan rang te wa lo la in mi pailar je ne ya kiman kalo ken sakange alo ti zunga chu tiang po ka shingai lo ve alo ti ve sup ron sui chuan e photang u aron tia thile pa te chuan ron sui chu fakin akuta te chuan ron fun saka jingzia chuan ngai thei der lo nula chai turingu ta mi lo kala tin akuta lo ben son sakwat nang niang sumdo na chuan lama me cheti boy ching hi chu thopui tlak puin ni lo atile deu kher Mr. Hana chu ading hloya I du tu chu thopui la ti nia tina chhuaka ron sui chuan boina siam ringot nia ati chuan athil tum dik tak khai muthiam lo mi alo ti ve bok thenghilte e photang atia niza na mangchia ka neya enge ni shecha kem ati le chuan enge a hantia itil ve lo na kamanga alo ti thokhal pa chuan e photang atile ma se jingzia chuan chunzom zel tho ka tun ne chang che khan ka engki mi ne sin te ti kwal le vela hetiang chongkam hi nangma ngai to chhuani theilo ati chuan midang soidan ken ton ti kapum thlape alo ti le ngal I soile turpo ilaka kariru putmang hi atak takani tiani em ati chuan engtin nge shiat tin aphok le viawa Ivan ha thak tak thile photang ati le jingzia po chuan thalak chu en wangwangin dokana pai chhuaya a assistant in limezing hi ka muchina
se tu nai chu re reu mai ati chuan zini hi alanda nangin a fel ho lo mai aru karala thil ti te chinga alo ti ve pok khumi te hne na khan zini thlak hi ke en tira ma se tu manan chelo ka han chui chiang dewa ruan sui jok lo ni renga tin thil thlen tan lo langa tlanga chaw taka jingzia tluk chum khan ruan sui chuan lo hmuin awa pui wata ma se har chuam mai na kalsan le tun hun lo lang le in a pu chuan ka ring renga engkim hi khwan urot fikani tin a nui hwa hwa jingzia chuan ruan sui chu du hle ma se angai sakna don let le theinan indu der chu tum ve teu tlata zu hayan best musician award dong lai laifan ti chwa chu a en vea ruan sui chu lo man hlan tuwa ala chang zui zu haya chuan kumtam tak chunga min choi omna zong zonga khan kalome I thin lung hne tura hun chamin pe ka pe se tin mi zong zong ma chona in puanga jingzia chuan indu dervel man kan ilove tin man mo tak chona chuak le tange nge ruan sui chuan zu hai hne na chuan tlang de wa thil shil fia che ngain ka sia nang ne na chang cha kan ni hi ka hlim lutuk ma se duang chu ka pe theilo wang che tin a hnar ta chian cha ti taka zu hai a po chuan a lo shathiam khop mai chatak chuan anin thla ta pu ber lawin ngai to vung vung lai chuan zini chu run lut hlolin pu engei lo ena tin dokana thalak chu aron en ngala pu ber chuan iwangam zok ve kumtam tak chung ka tupa nen min buma anuna chan tu anga in soin jingzi ai hnai lui tlata anu pui ne nan in kara in rol boka hetiang meichia dot soi ching rilro chebok si hi kapom theilo wangche jingzia nen ki mashevek turani ati ta phiar mai zini mangang chuan a pu chu dana tumna sa anam tu ta ringot ni ko shelo chuan a let reng mai chuti lai chuan ruan sui chu a pu kan turin a local ve boka zini chuan thoma shat vele ruan sui oi theinan ama chu a invit ve ta ringota ruan sui chuan mangang takin a pu chu a boi soma damtoina chuan a shwai ngal zini an nur lu ve mek lai chuan ilaka ka thil ti zong zonga khan min ngai dam ro ma se hetiang emi mathui hi ikal kher ngai lawasin tin engkim chu ruan sui tianga lan tir chu atum le sham ruan sui chuan ka ti ni mi alawania tin ain sui fia jingzia po chuan arin jok thu chu lo shil ve bok ma se thil thleng huma saber to ni miawa wang chuan police station ai ro chuan a kal nge ngai thowa chanchin tharlama chuan thil thlenga ruan sui chu ren hlel kai birani thu chun puanga martial arts master ni bok doctor ni bok hengju tech company nei tu ni bok engber hinge ni na dik tak niang bo jingzia ne nan in chena bo chung kolaka phubala ni theimai angem tin anjin thu chun puang chhuak ut mai zini polo chadeu to ser thlum lo khe neu lain jingzia thoma sha ta wang chuan ada ngal wata engei an to aron ti chuan a chatwak lo thu chon a lo changa thil thlendan tik tak khan choite kapuina khan engei lo ti reng renga atile ka message chang tu box si lova ina yom box si lo kapuina song tur chen kalo kala apak choi shat vek kha kapu po ka feng him zo lova kamhan tlak lo khop mai wa se ron sui kha teng imem kha nun rong ka ring lova tin to ta soi le zaya lungai su kapu tina tu chu ka zong mu khopang alo ti le chuan zini chuan nuama ti hmel chia to lo zinu chuan ron sui zui lu pa chuan thu thang dik lo the dar tu te kha ka ban hal ve kania police ne na engkim shil maila mi pui ho chuan an ring le chuang mi alowang tin angai tua deu thu te chu shila ma se ron sui chuan mi te chuan an tu chin chen ring alom ril film tak ka put thei chuan a chani mai tin a hadam mel fiau thunga api chut loin ei tur te chu siam saka tunlai thil thleng chungchang hi engma min zo don lo mi ate chuan api chuan ka tunuinia ka shi chiang che lom ti swali nei lo ti ka shi chiang tin a ring tok hle ruan sui chu pu ber kan turin avakala api in su pa siam sak te chu a ken saka ma se jingzia chuan kapu din mun hi a thalo lu tuka mishang lu ve chu rem chia lo tin lu phal lo
chu ti lai chuan zini chu ron kal ve a I hliam ala dam chian lo kha chukwal ve vak su tin alo ngai saka ron sui ni da chuan lova horo kapu chu kemen kalo en kol thelom tin zini nen chuan an luta ron sui chuan zingzia hian engrom man nge mo nei le tiril runeu neu chuan a kal san ve ta a zini chuan tuat mel takin a pu chu en kola secretary chuan bo group chairman dam lo thua than na sa to thua ron sui chuan zingzia chuan chetlak vut vut angaya ti ri lo ma se company har sana neu neu to thua sui le chuan ka pui theyang cheu tin zini chu ron in rol ve vata ti chuan aruam man na chu han shela ron sui po beng pe ti bo wanga let le in an thu sui chu avashe ve chia bok in ngai to muk mel do hian a thu renga zini chu zingzia ne na anin ne na turatan chuan in chei hlar hlara tuna chuan zingzi hi katani tonga tu manmin chu sak thei to lowang tina phur hle a chiante pathum a ma hun har sa to laya bicha pe lo tu te khan bo chung ko a modon meu chuan an ron tlon le in an ron lom pui liam liama min ho to su tin ngai dam te chun dil luama ma se alo ngei ru hle zingzia le zini te chu in nei donin zingzia chuan chun pun chu a han pun tira ron sui pun lo thir ve reng zini zung pun a pun tir ve don ve la chuan a kutala son da ya min nei du viau ti chu ka shia ma seng tin nge niang kan witness hian kanin nei na hirema ti box si lova ati chuan mi puilam chuan hoi pheya apu chu lo chu ve reng mai hun kal to chu lo langin zingzia chuan ron sui chu thil shil du cheka nei tin ate chua puya Mr. Yang kapu kai zaveng chin tu kha thil thlen hnu luka khana bang te ya tin zini nen chuan a ring hlel dewa hei wang hian alom zini nena in nei po karem ti in nei nia a thil ti zong zong kapuang chuak vek don a phu tok chu hmunge yang tin a ruam man na chu shil fia ron sui po chuan kapuen kol tur chu mithiam deuh deuh ka bia a chove le ma yang I ruam man na chu in ring tok takin kal tlang pui ro tin a fui ve bok in phone tum mek lai in secretary chuan Mr. Bo karalo thleng to nia arun tia ron sui chuan a bianga chuan fopin a kal sana jingzi chuan a biang chu twai vat vatin a khe vur vur mai secretary ne na chuan thilom dan hi she thiam lo mia tin a pet phei nok nok atu ka chuan secretary chuan Mr. Yang omna chin chu a chui chhuaka atlan bo mai nan vanang chin man hlau Mr. Yang inha changa bana inu enkol khai du ni lom ni ma se nu chu kumkal ta khana boral to sia tina chwa chala ka thiam lo ni alo ti chuai rai engkim min shil fe ka ni chuan ka ngai da mangche ati ta ka chuan a in puang ta fe ka thalak chu en tirin hei hi limezing le zini thodun na evidence ni hi chu mai ba ka manai nu na chan tu kha zini ni lovin ron sui zo khinia ati chuan makati hle tinge min shil vat lo ati ringoda damdoina chuan kalvatin ron sui chu va hmuwa ron sui chuan kapu po chhale vat mayang tina lo shil engkima wangin kalome tina kwa vung vunga tun hun chu lo lang le in jingzia chuan Mr. Yang in puang vek to police ne na in pedon nge mi zong zong ma inina dik tak he ka puang don ati ta mak zini chuan zungbun chu thlawa mi pui haula chuan monu chu zam dewani mo ti phurnan kut bengila tin kutan lo beng dur dur inge suyom ja ka shelo tin ala chang ve fana jingsia chuan Mr. Yang in pona chu a play tirta a zinin Mr. Boa nam tlak thu ka zepa evidence ka thai bo chuan cheng chung kwa in sum tam tak min pe kan tiama tin engkim chu soi chuak vek pu ber chu mi pui ma chuan run ting chuakin voina in ma ka ronin lan thu thi makin tinge yang thakhat kalta khan henu hian thil ti swal ka phola na hlo wangin min nam tluwa heart attack niin ka thi pha che pani Miss Cheng hetianga kadam le hi ibe se lovang ti ro ma se hei van doi thak takin kadam chale via ve voina chang chuan I thil ti swala midangi pukwal thei to lovang
Achan chu keima nge hi fin fiana kanitlat ati ta piap piap mai mi pui hola chuan twal that tu tin an lo phun ngal mur mur zini chuan jingji engma ti swal ka nei lo min ti lui tir ve kalom min ring sham ro tin ala phave chang chang I thil ti swal chui la pom don lo chewo mi alo ti chuan zini chu atlan chetaringot jingji itanin kim ka hlana tinge tenghian ka chungai ti le tin a lung hnur hle a ruan chui chu lo thlengin ingatan nge min ko arun tia I mu thiam lo mi dam ka pe to lo ni hi alo tia chuan engpo ti la ka boi ve na tur om lo ve alo ti san mai jingzia min ruk saka tun tin hun ka din na chan hi nangma awang ve ka ni chu ti chung chuan engma ti swal nei lawanga om chui la tumamo ati chuawa ruan chui chuan angai thei vak to lo min ti chhai tumamo ani chuan chuang thata che I thi huna I jingzi hi kata ni mai do na lom atia ngai to po ngai to su ka din mun hi she thiam lo mi police ne na kain pong ani chuan mi zong zong in min nui zat do na sin atile ruan chui chuan pan hnain I fing viaw ani lom ni tinge mi dang ngai da na choni boy viaw zela changai chho huna pulichan chale mai do na lom tin akut chu pe a zini chuan men chau chungin akut chu nge takin alo vuana ani chuan karwalin thiro tina pot thut in chunga chang chuan an tla dun tamai ma se jingji chuan ruan sui kut chu lo chel man hlo akwa vong vonga zini ro chu atata a atu ka chuan zini ti hlum tumin in chong changin a zuang tha a hliamna takatuar tin chanchin an ti dar wai waya jingzia chuan in neina khan local lo turin ya sin tinge lo chwaru ka tina pu chu hawa ka chuak ru hlei nem baka khanu khan thil ti so mana tor lai kamit nge ya mu ka du lom a hming soi ringot po hian min ti thin rim alo tia ron soi chuan lo beng dain hadam tur chuan alo shil vele pu ber chuan ole I thu chu ka zomang ma se nakina thil mi nei chwa pu elanga yang alo tia kil khata jingzia chuan ahma zana ruan sui ni na anum danin alunga tu oilo deu nge muni ngoi ringin alo ngai to zui ve mal mal bo chung kwa le ruan sui te chuan chun cho e hovin pu ber chuan tunlai chu kan chung ko in har sana tam tak kan to ka ma se va nei thak takin engkim kan pal tlanga tuna chuan pulchan chale in ma so na chatak kan nei be se yang tin no chu doma du sakna an lo hlan ve lai lai bok jingzian du tei chuan ruan su tunlai chui cher hle mai jingzia pula hianom lela bo chung ko som tun na te poi puyanga ati chuan chu tiang ngai lo kadam chung hian mi pa kalein khat ngai lo shim shim tina lo hnara ti tur danga ne awang chona kalsana jingji chona zui ve ngal kanu te ai o khan ngai dam ka dile kalo thang che kar kavala lokanga milung hak ro tina kalsana ruan sui chu a classmate nen chuan in tokin in hmulo na re ta hle mai tin thatakin alo pia ma sen ni ho chuan tu mi ho sange thele ei pui engte ka nge pasal nei na kan kal fe don Mr. Bo khan eng tin nge lo tu thei chele chiking motak chui hmanga ni nge yang tin anron chong khum loi loi ringota anin mil lo hlum ve hle ni nge yang an thu sei zong zong chu jingsi chuan alo shefekin ruan sui thlawang chu ron hawa in thu soi chu tik nge mai ma sein soi let ling dewani ke ma zo khena ma ka nei the nan chik ka hmanga ka vo peta ka ti chhai boka chu ta chon boi nei nei ni chuan ke ma himin bero u aron ti deu mak chuan thil pakhat le lok ani hi ka mei chia ni hi tin ruan sui kuta chuan chelin an kal santa a an chwa pa chuan ruan sui chu anui ver ver mai tingei nuya ati chuan drama changtu pa te ti dani she ve ni mo baka ke hi tu ta ma ka ni lo alo tia ole ma se ka nu pui hlui la ni talalom ati le chal hlim tak chuan anin thla ve ta ruan sui chu company la ma le damdoin lama a buai ve hle a chuti lain jingse le secretary chuan an ha tho kar laka ruan sui re ru nei thei dan ngai to in
thalak moidan turte chu anin shilve mol buka an thokrim tlang buka an company pon mason na tam taka nei pha ron sui chuan a pi chu tlo in dokana ei tura hmu chuan hi khoimi nge a hantia a pi chuan jingzia min lo ken ani hi I boy chung chong khan ka kho har hlawin miron to china lom tin awan nei zia lo shilve mala jingzia chuan tinge ka mi se chan lo I boy ami thile ei to em mingre lo la tin ron sui chu run text mol ron sui po jingzia mutur chona kal ta wata jingzia nen chuan mun nuam ta ka chuan an chuak du na ron sui chuan ka boy chung zongin ka pi lo en kola ei turi lo ken sak thin boxia kalomi o ati chuan jingzia chuan zungbun ni om tak khi ron phuratuma ma se ron suin thil shil du cheka nei ati wang chuan a chulle ramdanga te kalin kasum to na hi zozel ka du ni ka hlotling kherangem ti chu ka shelova ma se tumsen ka du tin a tu thu sam te chu shela a chalu tu ka lom ka thlop ta tangche ma se company a investor lian ber ni ka donia tin a lo fui ve boka jingzia chuan ama tu na ringot ngai to lovin a hmangai ber thu thu sam chu chompui a thlang ta choka a top ta